Neymar Jr. international career hi World Cup trophy te lovin atop ta. So yang Neymar Jr. hi footballer talent nei chaber te zingami ani Brazil tan goal somria chuang lo khum to a Brazil all-time top scorer ni in legend Pele akhum hial mase trophy pakhat hian kal sanzel chu FIFA World Cup ani Brazil tan engkima pe na chungin in hliamin rampum be seina akenga a dribble munom tak anui moi tak a skill pui tak te hian mi makta duai tam tak football alo ngai na tir to ani masi a dream pakhatero thlengdik don palo FIFA World Cup a choi don lo Brazil tan kum tam at hinlunga pek nuwa international football atangin a retire to apuang ta mi then khat chuan a trophy choi lo wangin an lo judge mai thei mase mi tam tak chuan lo thlin na hi trophy choya ngota in nghat lo ti an she chiang dream te hi a lo tling vek lo mase legend te chu an ro pui reng kan lo me Neymar football hian i magic hi a thei hmil to ngai lo wang